Hmasain Pathian chu thiangin a siam a rawn nei zawk ang e. Laklawh deuh chuanin kan ṭan nge Petera lehkha thawn pakhatna Lungli tlanga aṭang hian kan siam ve nge. Anni chuan nung leh mitthi te ngaihtuah tura inpeih sa hnenah chuan an chanchin an la sawi ang. He mi avang hian a ni, mitthi te hnenah pawh chuan chanchin tha hrilh ka nih hi. Tisa awm mihring te anga ngaihtuahin an awm a. Thlarau erawh a Pathian anga an nun theih nan i a ni a, ngai leh hi ka rilruah a lang deuh tlat mai a, Isua chanchin a ni a, hei nimin lawkah Good Friday te kan hmang a, a thi a, humin a awm a. Khuma awm nasa na hi hei zanin ang te hi thlan ka chhunga a awm lai hun ang kha a ni a, Pathian meuh kha nang leh ke vangin lei ka chhunga thlan ka chhunga a lo awm ta a ni a, heng te hi tlanna hna a thawhna hian a kal miau si a. Tichuan mihring kan lo tam a, mi tha leh tha lo kan lo tam a, a Pathian thu awi awi lo te kan lo tam a ni. Eng pawh ni sela chanchin tha famkim a hria leh hre hre vak lo te kan awm a ni. Chung ang zawng zawngina Pathian laka kan vui thei lohna turin lei khaw chhungah a ni hi a zuk awm a ni. Mitthi te zawng zawng hnenah chuan he lei khaw chhunga awm chhung hian chanchin tha hi a zuk thil a ni an tia thenkhatin a ni mai thin. Chuvang chuanin tumah Pathian laka vui thei lohna turin mitthi te hnenah pawh hian chanchin tha thil a ni. Than khaw chhunga zuk awm nachhana hi minung leh Mitthi Lalpa a nih theihna tura Lamia hian nang leh kei avanga tuar thla ka chhun awm a ni tih a ka rilrual ang leh tlat a, kan sawi chhuak zak dawn i. Tunah chuan Kohhran ho tan hriat tur chu huan tur te awm chuan hun kan hawng a, chumi chhung chuan thawh lawm an thawh lawm khan tute khan min lo lak khawm sak ulangin a tha nge. Lawm a cheng tlang a donation tum a ni tawh chu ka ni zawng a chuan che tunah chuan Pathian fak leh tlawmna hla chhan lam chu hmangaihna mah leh chanchin lawmawm fak lo tih kha hmun thlang tel an thiam tur a ngai ang. in lo nei dawn ila hei kan tum nei tur tur te Nanu Lalram thlir leh Lalrinpuii Nanu Lalrinpuii hi Patla tha tur a nia, Lalram thlir hi thusawitu tur a nia an dinpui anga Nanu Chanzari fapa pathum a nia, a fapa pakhat a boral tawh a, a fapa te pahnih an la awm a, pakhat chu kan hria a, an kohhran a lawi Ramisa kha a nia. Tumkhat a ngai hle a, a u Lammuanpui hi mipui neiin pa pahnih a nei a nei tawh a, an hrang changin tlang lo an awm a, fate tan tawngtaipui a ngai hle ka hria a, a tawngtaipui anga a nu ina chatuan rama panna hi Pathian an lo hmuh thar put theihna tur atan dil pui la, an lo hmuh thar put chuan a rawn lo in ka hria a, tunah chuan kan thian ngai in dil pui la tha in ka hria, Pathian mai lo pui ni u. Nanu Lalrinpuii Lalpa min ti dawn ang e. Inpekna an lo inpe thei zel mai a, lawm hle ka ti a, naupang tam takin lo inpui lo sawm ta che. Chu hei a hun kan rem vak lo lui deuh a, kan thawh lawm kha cheng sang khat lo hi la thum thum a nia, Kohhran pui kual a nia, Upa Siama hi a ram thim deuh a, ram thimah hian a lo tlan kan ti kan tlai deuh a, kan sawi fiah duh deuh Pathian hnenah a ni tunlai chu a insawi lo deuh a, Pathian hnenah an thaw lawkin min han hlan sak teh se. Lalpa kan Pathian min hmaitu Kohhran hote hun tha zan thleng min han pe a. Kan awm em em a Lalpa hian an awm thu kan rawn sawi a ni. Khawvel dan a nih angin dam lo te kan awm a, i thu angin thi te pawh kan awm zel a, heng hi kan hma bakah hian a la awm zel dawn a ni. Kohhran ho te kan inhmangaihna te inlantir na hun te a lo ni a, kan induhsakna inlantir na hun te a lo ni zel a, nangmah mi, nangmah kohhran te kan nihzia a lang zel in kan hria. Hetiang ti lang thei a, kan thinlung thlarau thil lama min la luah vang pawn Lalpa kan lawm a, hnen lawm thu kan rawn sawi a ni. Zanah hian Lalpa awlawm kan rawn keng khawm a, kan phal tawp tawp kan rawn la khawm a ni. Heng phei Lalpa i ram zau nan dik taka hlawk taka hman in theihna kan rawn ngen che a, tin Lalpa a thawktute pawh kan malsawmna dawng zel turin min tanpui bawk turin heng zawng zawng kan Lalpa Isu Krista hnenah kan rawn dil e. Tunah chuanin kan rawngbawltu insawm tawnga rawngbawlte kan zat tak lalpan hmasawm rawh se. Hun tha min pe leh tu Lalpa Isua hming takin awm rawh se. Amen. Zaninah hunpui angah te, keini ang te hun tha tak mai tur sak takin min lo pe a, min lo siamsak ve hi ka lawm hle mai a. Amaherawh chu sermon puitling tak han sawi tur hianin kan la thiam lo em em mai a, han sawi ve dawn tak tak chuanin hun a hun sawi hun chin tawk hi kan lo hre lo a, thil kan khaikhawm thiam lutuk thin loh vang hianin sawi rei te pawh a awm em em a. Chuti chung chung chuanin zan inah hianin tuhleh hunpui a duhsak taka min lo pek leh ni vang hian Min lo duhsak tute a zauh ka ti bawk si a, ka rilru tak phei chuan han lan chuan chak te ka nei nual mai a, amaherawh chu duhsak taka han tutena min dahna hi engmahni min en chhin duh vang te nia ngai te ka tia, thil tha lamah hi chuanin thiam lo te pawh hi inzir zel tur kan nihnaah hianin han ti ve rawih phawt zel ila. A tha a, kan that loh erawh leh in kan lo chawr leh vek a, ka tiang tur kha a ni tih lo ti thin ka ni avang hianin zaninah hianin ih han han hlawm leh hram chu ka duh a, tunlai reng phei chu hei sinus hi ka nei ve a, sinus hi March thla apiang hianin a rawn chhuak thin a, thi te a rawn thaw a, a changin khua a rawn lum khup khup a. Chuan ni te rawn thi leh tih thute hetiang angah hian a zual nasa thin a, kha khan mittui nen hrawk za a siam a, ngaihtuahna hi a tawi tut thin a, engmah hi a ngaihtuah thui tak tak theih thin lo va, hun hman dawn hi chuan inbuatsaihna tha nei hi pawimawh ka tih thin a ni a, keipawh inbuatsaihna tha tawk tak chu neihna hun chu ka nei a, marawh chu inbuatsaih viau pawh hian ngaihtuahna a tawi tut hi chuanin I thufur pawh hi a har em em mai a, marawh chu Lalpa chakna chu chhanin hmaah ka rawn ding leh dawn a ni a, tih fel loh leh tih dik loh te pawh kan la nei tam ang ka ring a, chu te chu min ngaihthlak van sak a, min remkhawm thiam sak turin kan han ngen hmasa chu a, vawiinah bial pawh kan nei a, kan zai vawiinah pawh kan kal ve thei lo va, a chinah a rawn sawi tak ang khanin bial board-ah chuan kan sawi duh chu. Thil pakhat tha deuh mai kan sawi nghal lawk loh chu he conference te LLD conference thlir lehna kha kan nei a, a nuam kan ti khawp mai a, ka conference ah khanin lam ngai lo mi in lam rawh an tia nawr nawr pawh lam ngam ngai lo kha mahni thu a rawn lam chhuak te kan lo awm a, mahni thu ngeiin Pathian fakin te rawn lam chhuak chu a van hlim awm tak a nuam ka ti hle mai tih te kha An lo awm ve a, khang te kha report hrang hrang thil lehna kan nei atang a, nuam an ka ti em em mai a ni a, Pathian fak a lam hi a ni thung a, a nuam a ni tih kha vawiin kan board ni ah te pawh chuanin. Kan hre thar leh a, a tum awm hle a, bawk a ka rawn sawi thar duh a, i chak ang lam te hi Pathian chak a lam tawp tawh te hi tih nan khanin ka rawn sawi chhuah sak duh a ni. Tichuanin Pathian thu ka lo chhiar nghal mek e. Johana Pu Ruat chang 24. Chuvangin in hnenah in sual reng rengin in thi ang ka tih ka tih kha a ni chu ka ni tih in awi loh chuan in sual reng rengin in thi mawlh ang a ti a tih leh Hmuriat tho chang 28 ah a tang khan chutichuan Isua vek in nangnin mihring fapa hi in khai khan hnuah a ni chu ka ni tih leh Keiin mahni thuin thil engmah ka ti lo va, Pa in mi hrilh ang zelin heng thu hi ka sawi zawk a ni tih hi tiin lo la hria ang. Mi tirtu chu ka hnenah a awm a, mi thlah tham lo ve, a thil lawm zawng apiang ka tih fo avangin a ti a, Lalpan a thu ka chhiar hma min sawmsak leh rawh se. Zatinah hianin Pawimawh ka tih em em lai chu a ni a, sawi chhuah te kan tum ve a, Pathian amah lo chu Pathian lawm loh thu, Pathian pakhat thu te hi tui taka sawi liam hmiah hi ka chak ve thin a ni. Mahse tui tak han sawi hei a ngaihnawm hi ka ti thin a, Lal Isua chanchin hi ngaihnawm ka ti a, zatin a sawi tur ang hin hi a har a har riau mai, tlan khur tlan chhung thu sawi Sawi kha a ni thin a, kum danga kan thu ngaihthlak ah khan mahse kha mi lam zawnga kan sawi lo ngawt rawh ka buai vek ka sawi thiam lo nih chu ih mahse Pathian amah chu Pathian a ni tih thu hmang kha rawn sawi fiah ka tum ber tur kha a ni dawn a, zaninah hian chu mi lam hi chuan min lo ngaihthlak sak ula ka duh a, mi atana ka thu rawn chhuah chhuah kha a ni ta a ni. Chuanin i zan lamah te khanin Kalvari tlang kan ngaihtuah chuan kan lungngaih a kial thin a, kan lungngaih te kan mang a ni tiin Lal Isua thihna Kalvari tlang kha ngaihtuah ang u tiin sermon tha tak mai te kan ngaithla tin hun kalta ah te pawh khanin a tuarna atanga kan kan enkawl tur te chi hrang hrang mai kan ngaithla tawh a, zan inah pawh hianin sawi A thihna, a tlawmna, a thihna avanga keini nun kan neih a, tin, a thlan chhungah tunah tunah hun hi keini kan mihringina kan sawi dan chuanin thlan nghah ni kan tih ang kha a lo ni ta a, thlan nghah ni zan chutah chuanin mihring kan tih pawn eng nge chuti ang hunah chuan kan sawi thin kan kan zai a, kan hun leh avangin kan inpawl ho a, tichuan a thi a te chanchin kan sawi thin a, chuvang chuan zanah pawh hian Isua chanchin kha i ka ka hriat ang ka ka hmel zawng tam tak zingah leh te ka rawn sawi dawn a ni. Thihna a zo a, hlu ber mai chu Isua thihna hi a ni a, an kan hre vek ang a, thihna hrang hrang a awm a, chumi a hlu em em mai chuan Isua kan tana thihna hi a hlu em em a ni a, chuan He a thihna tur atana kalkawng tur amah ngei a rawn buatsaih kawng erawh a khirh khan em em a, a bumro a, tin a tlawm thlak em em bawk a. Mihringina kan han ngaihtuah phei chuanin kan ngaihtuah nasa poh leh a tlawm lutuk hi a mak a ni. A khawvel keimahni sualna avanga min kan leh tura thi tura a lo kalna kawng te, tichuan a rawn tawhna kawng te hi a kalhman kawng harsat zia te hi Ka ngaih ka ngaihtuah chian fo leh hian a mak hi ka ti nawn leh thin a, a then chu chuanin Lal Isua thihna kal eh an ngaihtuah hian an thinlung a lo ti a, tichuanin ih min ih mittui te a ko chhuak thin a ni, thinlung a chhun thin a, a chhan chu engkim siamtu lei leh van a chhunga thil awm tin reng mai siamtu, nunna siamtu ni bawk, engkim chunga thuneitu ni bawk kha a ni a. A rawn kal kawng kha a tlawm zia tur te, ih hun kal tuah te pawh kan ngaithla a, hun hmasa lamah te pawh Marawh chu he kal kawng a rawn zawh hi a tul miau bawk si a, zaninah hian naupang te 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 pawh kan inkhawm fin vek dawn avangin a mawi thei ang ber te pawh a han sawi dan te kha kan zawng ve bawk a. Tichuan kan Isua Krista chu he kawng tlawm tak leh ih. hi rawn zawh tur a zawh zawh a tul a chhan kha Eden bawhchhiatna avang khanin chhia leh tha hriatna thing rah Lalpan in ei ni la la in in thi ang a ti a kha kan thlahtu Evi leh Adama te khan an lo ei tak avang khanin Pathian atanga tihhran thlarau tihhran kan lo ni tawh a thi Pathian ngaihah chuan thi an lo ni tawh ta a. An thlahte zawng zawng pawhin he thihna kha an lo inrawn vun chho ta zel a, tun thleng keini thleng khan an kan lo inrawn vun chho ta zel ta a. Chutiang a nih avang chuan Pathian atang chuan mi hrang, mi hran, mi thi kan lo ni ta a, min tawh lo tur kan taksa pawh engtikah mah tho leh tawh lo tur kan tih pawn thlarau nunna pawh chang tawh lo tur kha kan lo ni ta a ni. Chu chu. Chumi ata Pathianin min hruai chhuah lehna tur atan chuan he Kalvari tlang Kraws hi kan tan a rawn thlang a. Tichuan amah nen Eden huan mawi takah khang hun lai Eve leh a chungah te nena huan mawi takah an in an inleng za a, nuam taka an awm za ang tak khan Pathian nena kan len za leh theihna turin kan Enge kan min tlan a, kan len za leh theihna turin Kalvari tlangah khan he kawng hi a lo zawh a, thihna Kalvari tlangah a lei taksa kha thiin mihring taksa kha thihna kawng kha a lo zawh ta a ni tih kha kan hre vek a, a thih chhan leh a hnathawh hrechiangtute hemi a rawn thih chhan tak hi kan hriatchian hi a duh em em ta a, Lal Isua pawh khan khawvela awm lai pawh khan Tichuan a thih chhan leh a hnathawh te, a hrechiang tu te chuanin amah hi an fak ning lo va, an fak tawh thei lo va, a thihna hmun pawh chu misual nun tlak lo te thihna thin a ni tih te kan ngaithla tawh a, kan hre tawh a, he luruh hmun an tih hial pawh nun tlak tawh lo misual hmun hle an tih a ti tawh mai te, chu mite ina an thihna hmunah khanin Lal Isua khanin chhandamtu kha a lo thi ve a. Chu tlang mawi leh ropui chu chu Lal Isua ngei pawh khanin chu tlangah chuan thihna atan a lo hun avangin ha Kalvari tlang eh misual hun tlak tawh lo te awmna hmun leh thihna hmun kha tlang mawi ber tih te a lo ni hial phah ta a ni. Chutia ang bawk chuan keini pawh kan awmna hmun apiang mai hi khalai ang kan sawi ve lawk duh chu kan awmna hmun apiang mai hi miten hmasiangpui miten min chhiar min thlir reng a, Kan awm dan zawng an hei si lo va, Krista nunmawi leh chanchin tha chu keimahni ah ber an chak a tih angin kan awmna hmun apiang leh kan rahna hmun apiang hi hmun mawi ber, ri mawi ber a lo chan theihna tur atana Isua hi kan entawn a pawimawh hle in ka hria a, Kalvari tlang pawh rilru hun Enge misual nun tlak tawh lo te awmna hmun mai a tumahna an tlawm pawh thei lo. Misual awmkhawmna hmun an tih kha Lal Isuain tihna atan a rawn hmang a, chumi a nih avang chuanin Kalvari tlang kha tlang mawi ber ka siam tu te chuanin aw tlang mawi Kalvari hi mi ten hmusit mahse tlang dang zawng aiin kei zawng ka ngei ta hle tih hial tih phuah chhuah theih An phuah chhuah theihna hial tur pawhin tlang mawiah an la chang a, chutiang bawk chuan ringtute hi Lalpa hnung kan zin kawngah hian a ni a tangkaiin kan chenna hmun apiang mai hi hmun mawi berah leh kan kohhran kan lawmna kohhran apiang mai te hi hmun nuam ber kohhran nuam berah a chan theihna turin keimahni kan pawimawh hle mai a ni tih kha min zirtir se kan duh bik avangin kan insawi kai lawk a, tichuan Lal Isua'n thihna a hneh dan hi hriat fuh. Te hriat chian, min hriat chian tir a tum em em mai a, khawvela lo kal lai pawh khanin he lei taksa hi a awm pangai hi chuan Pathian ram luah tlak tawh lo a ni tih kha kan hria a, Eden haw chhiatna avang khan cancer natna rapthlak tak mai tuar a, tu sual hrik chu a lo pai tir tawh pai tir tawhna hmun ang lekah angah khan a awm tawh ta a ni. Chumi chu nih tawh avangin Eden haw chhiatna avang khan Chi enge natna hrik kai tawh sual eh eh enge eh bawhchhiatna a Eden bawhchhiatna avang khan maw khami vang khan eh taksa hi Pathian ram luah tlak lo tur khawpa sual chawphnawk tawh eh enge Eden bawhchhiatna avang khan a lo nih tak si ah chuan thawnkhat turin hung 15 chang 50 ah I unaute u, tisa leh thisen hian Pathian ram chu a luah thei lo vang a, ṭawih thei hian ṭawih thei lo chu a luah hek lo vang tih kha kan hmu a. Chutiang natna vei chunga chatuan a min nuntir min nuntir chu Pathian khanin a natna vei reng chunga nung reng tura min dah kha Pathian thil tum kha a lo ni lo va. Chutianga kan nun chu a hlauh avangin Eden huan pawh van tir enge a ventir. hial a nih kha. Sualna avanga thihna chu taksa leh thlarau tan chatuala thihna a lo ni ta a. Chatuala thi tur kan lo ni ta a ni. Chu chatuala thih chu Pathianin a phal lo va, chumi aiah chuan ni Isua Krista, kan Lalpa Isua Krista hi Kalvari tlangah khan min lo thihsak a ni. A ropui hle mai a, a hmangaihna hian pawhzia hi kan thinlung hian hria sela a tha in ka hria a, hei a thihna program kan zo chho tep tawh a, chumi avang chuan hemi atan hian kan rilru pawh kan Isua thihna Kalvari tlang kan tana a rawn inhlanna hei hi kan ngaihtuahna ah hian lut tam mawlh mawlh sela, a lo thih chhan te hi lut tam thin lut tam sela a pawimawh hle in ka hria a, khawvel sual kan turin Lal Isua a lo kal a. A zirtirte hnenah a tawngkam hman hi uluk taka kan hriat chian te pawh a pawimawhin ka hria a, Pathian a nihzia te khawvela a lian lai khan amah kha Pathian a nihzia te kha rawn hriattir a, hriattir a tum thin a ni. I ama thua khawvel a mahse chutih rualin ama tawngkam bawk atang khanin ama thua khawvel lo kal a nih loh thu te kha a rawn sawi leh thin a, midangin an rawn tir tak tak ni anga ngaihtheihna tur atana tawngkam hman te kha A lo nei leh thin bawk si a, a tawngkamah khan i mi tam takin khami ah khanin i khami ah khanin amah kha pa nei angah te khan an ngaih phah thin a ni. Chu chu kan naupang, kan thalai te, kan tleirawl te pawh hianin an buaina hmanah engtikna Krismas leh kum thar inkar vel te pawh khan kan inah khan Kan thalai te zing atangin kan in lamah min zawt te an awm a, kan in kan sawi ve a, thei tawk te pawn kan sawi ve a, hei hi bo a awl em em mai a, i Pathian Lal Isua tawngkam hrang hrang atang te khan a zirtir te hnenah a tawngkam hman kha uluk taka kha kan chik kha a ngai. Pathian leh mihring a nih avanga a Pathianna tawngkam leh mihrinna tawngkam hi uluk taka kan thiar vil kha a pawimawh em em mai a. Tichuan, engati nge Lal Isua pawn ka tah khan a zirtir te pawh an hual thin a? E, engati nge ka tawng awmzia in hriat loh? Ka thu, e, ka thu in dawnsawn thei thiam lo vang a ni, e, te kha a ti a. Lal Isua tawngkam hi a then kha ka ti ang khan a hausa em em chuan vang khan a zirtir te pawh khanin an dawnsawn thiam lo thin a, pa a nei a maw ni le aw tih te kha a awm thin a ni. Chuvang chuan i fapa a kiangah a awm bawk ang a, a pa a hrilhin a awm bawk ang a, a fapa a kia a bulah khan a awm bawk ang a, i khawvel sual kan turin chumi a fapa a chu a rawn tir a mawni le aw tih te khan zawt anmahni kha an in zawt ve nasa an buai ve a ni. Tichuan chumi te chu a ni a, chuvang chuan i hriat pawlh te, hriat sual te a awl em em a, nimahsela Isua hianin khawvel a len lai khanin a zirtite hnenah leh mipuite hnenah amah lo chu Pathian dang an awm loh zia te hriattir kha a thil tum eh ber te zinga mi kha a ni a, thil tum lian ber pawh a ni a ni. Chuan Bible-ah hian kan chhiar chuanin kan hmu nasa em em a. Chutih rualin a tih tur hlen keimahni min hlan tur Eden bawhchhiatna avang kan sual ata min hlanna tura khawvel lo kal a nih a nih bawk si avang khan i Pathian chatuan pa a nihna erawh kha hmun kha dah that rih a ngai bawk si lah khanin i amah leh amah a intihtlawm a, i mihring te anga a rawn chan a ngaih leh si thin avang khanin i kan zingah khanin mihring te zingah khanin i a cheng. A cheng thei si lo va, a hma lak ve enge a hma lakna kha Lal Isua hma lakna kha khawvel a lo kal lai khanin a hausak ve hle dawn hian a hriat a ni. Chuvang chuan Lal Isuana i kawng a rawn zawhna he Kalvari thlenga i kawng a rawn zawhna hi a hautak hle hian a hriat a, chuvang chuan. I kan hriat chian kha a pawimawh em em a, kawng hau tak tak mai a rawn zawh zawhna kawng a nih avang khan kawng hrang hrangin i Pathian kha pakhat a nih thu te, amah lo chu Pathian dang an awm lo zia thu te kha a sawi thin a. Chungte zingah chuan Pathian a nih zia i kha an zawhna thenkhat te zing atang hianin i ti hianin zawhna pakhatnaah chuan Isua hnenah i khanin i Johana bunga chang rukah khanin Hmeichhe pakhat ui ve lai kha an man a, an rawn hruai a, Lal Isua kha tunge a nih leh tih hriat chian tum a, Pathiana a in dah te kha, ih Pathiana a in, Pathiana a in siam, Pathiana in tih maw le tih te kha man tir tum kha, man tir tum nan khan thangah awk tir tum khanin ih. Zawhna te kha an rawn pe thin a ni. Dan lehkhabu ah ti hian pakhat chuan Mosian heng hetiang mi hi luma den hun thu min pe a, ui re kha hmeichhia ui re kha hmeichhe pakhat a ui re lai an hman a, hei hi dan thu ah chuan Mosia dan thu ah chuanin e luma den hun tur thu min pe asin, nangin engtin nge i tih dawn tih te khanin zawhna kha an rawn zawt a. Tah khanin Lal Isua sualna nei lo chuan deng hum rawh se a ti kha. An zingah sualna nei lo tumah an awm, sualna nei lo kha an lo awm si lo. Khatah khan an zinga sualna nei lo awm chhun ber chu Lal Isua Pathian chiah. Chu pawh chu Pathian a nihna rawn lan chhuah tir a tumna tawngkam chiah tho kha a ni kha kha an man thei chuang reng reng lo mai a. Chuan pahnihnaah chuan i pa khulah nge an han ti leh a, chuan zawhna Buriat Changkuaah khan Buriat Changkuaah khan i pa khulah nge tih tawngkam hi hei te pawh hi Isua khawvela a len laiin amah kha hriat chian an tum thin a changin fapa a sawi leh thin tih ah khanin pa a nei tak tak a maw ni le i zawh thin teh ang a pa hming te pawh a sawi dan lo maw tih te khanin Isua kha an zawt an zawhna ah khan i pa khulah nge tia an chhan lehna ah chuanin Chinah kan han chhiar takah khan ani chu ka ni tih in awi loh chuan in sual nei rengin in thim mawlh ang tih khan a chhang leh ani Lal Isua khan chu Lal Isua kha amah chauh Lal Isua a nih zia kha a rawn puang chhuak thin a ni. Tichuan khatia an han chhan takah kha chuanin mihring ve tho a ni bawk sia, amah hi Pathian ka ni a inti bawk si a tih khan an buai leh a, mahse kan zingah a tel a mihring a ni bawk si a. An tia, tunge chuanin mak kha an ti em em mai Lal Isua kha. Tichuanin chutah chuan tunge maw i nih le? An han ti leh a nih chu. Tunge maw i nih chu i nih dawn chu le? An han ti leh a ni zawk ngam leh a. Tichuan ih chutah pawh chuan ih hetah ih a chhanna chuan Bungriat chuan 25 ah khanin nangnin mihring fapa hi inkhaikan hunah Inkhaikan hunah a ni chu ka ni tih leh keini mahni thu keiin mahni thuin thil engmah ka ti lova, pa in mi hrilh ang zelin he thu hi ka sawi zawk a ni tih in lo la hria ang. Mi tirtu chu ka hnenah a awm a, min thlah tham lo ve, a thil lawm zawng apiang ka tih fo avangin tiin a chhang leh a ni. Khaikan a nih hnuah Lal Isua'n amah chu tunge a ni tih in hrilh tunge ka ni tih in lo la inhre mai ang a ti a ni. Lal Isua khan thaikhan a rawn hmuh ah khan Lal Isua kha a chiang dawn a ni tih kha a rawn sawi a rawn sawi a, Pathian a ni zia an hriat eh an hriat tur thu a sawina a ni a, chumi hnuah chuan a fiah chauh tih enge thaikhan an nih hnuah khan anmahni pawh kha an rawn fiah zual leh chauh dawn a ni tih kha a rawn sawi a nih chu. Tichuan eh. Isua ah hian tir thei mihring a nihna leh tir theitu Pathian a nihna kha a la awm kawp rih si a, mihring a nih lai khawvel a rawn lai kha chuan chuvang chuan hian Kraws a khai kana awm ve leh khan a thih hnu ah a thaw lehna ah khanin Pathian a nih zia kha tuna ka sawi zawng zawng in lo la hrethiam dawn a ni a tihna kha a ni ta a ni. Chuvang chuan tunah tih chuanin Kraws a khaikan a nih hma kha chuan tir theih Pathian a pah tirtu neih anga a rawn insawina hun kha a la tawp rih si loh avang khan chu chu Kraws ah khaikhahna thi a thawh lehna ah chuan amah chu Pathian a ni ngei zia kha a rawn chiang tawh dawn a ni tih kha a hrilh lawm lawm a ni. Chuvang chuan an khaikan Lal Isua Krista hi amah lo chu Pathian dang a awm lo va, Pathian kawngpui thu reng chu taksa neiin Kolosa hmun hnih chang khua ah pawh amah ah chuan Pathian famkimna tin reng chu taksa neiin a awm reng si a a tih te hi kan chian nawn thar fo. Kan hriat tawh hnu a ni a, kan chian thar a, kan hriat thar fo hi a pawimawh avangin zanin ah pawh hian ka rawn lak chhuah leh chang a ni a. Kan hriat tawh hnu te hianin keimahni min ti chiang thar leh thin sela keimah ngei tan pawh hian a pawimawh thar thin a ka hria a. Lal Isua hriat chhan lohna hi ka chinah a thu kan rawn chhiar chhuah hmasak takah khan sual nei vek a tihna. Lal Isua kan hriat chhan loh chuan chu chu sual lian tak mai thih pui theihna tur khawp sual a nih tlat avangin Lal Isua chanchin hi kan hriat deuh deuh theihna tur atan chanchinah hian ka rawn la chhuak ve a ni. Keini Pentecost te hi, Pentecost Kohhran te hi ka Pathian Lalpa pakhat chauh, Lalpa Pathian chauh Isua Pathian pakhat chauh ringtu Kohhran chhungkua He Thuthu Kohhranah Lalpan min hruai lut ve a, amah chauh Thuthu Kohhran chhungah Naupang chungah Lalpan min dah lut te hi kan vanneih zia hi inhria ula, he a thuthlung amah chauh ni theitu Kohhran chhunga kan awm hi thahnem ngai takin rawn hawi ila. Heti khawpa heti ang panna min rawn thawh chhuah sak a, amah hriat hretu kohhran chhunga kan awm thei van nei in ti ila, kan thei tawk leh kan phak tawk te hian Lalpa fak leh chawimawi a lam tih uar ila, heti taka min kan chhuaktu kawng harsa tak tak rawn pal tlang a, enge thi tawh tur bawhchhiatna avanga thi tawh tur te min rawn kan chhuaktu hi fak leh chawimawi hi a pu a ni tih hria ila, kan thiam tawk leh kan thei tawk te, kan kut ke te ama tan ui lo in phar chhuak ila, lam ngai lo pawn awm hunah ka veng thei a, chuan thu hril ngai lo pawh a zai thei a, ring takin a aw chhuah thei a ni. Heta conference kan hman laia kan speaker in a thusawi ka ring ruak vawng reng awm reng chu kan sawi ve leh duh chu enge kan aw te hi ring tak takin chhuah ila Lalpa ropuina turin Lalpa min pek a ni a, aw ring tak takin chhuah ila Lalpa a lo ropui ang a, tunah chuan thlarau malsawmna pawh a ang chhuak thei tur khawp a, kan aw te hi zai ang u, kan thut hunah pawh hian ring takin ka zai mawi leh mawi loh ngaihtuah lovin zainah hian kei pawh sermon mi chu ka ni miah lo a, sermon a han ti tluah chu chu ka ngaihthlak hi ka peih thin a, ngaihthlak hi nuam ka ti thin, zai mi ka ni zawk a. Mahse ka zai thiam chuang lo va, ka zai thei hle vang hian mahni pawh zai hun lenga tap zawih zawih thei khan ka ni ve a, zai awm hla sa a, mahni hming ka phuah a tikhan ka inzai hun lenga ka mittui te i a lo tla ve nguah nguah thin chutiang khawp chuan zai mi chu ka ni ve a, ka zai thei a, mahse ka zai thiam tih la ni chuang lo a. Chuvang chuan kan thei tawp te Lalpa tan ui lo ila, thei tawp hian chaw ila Lalpa a lo ropui zel ang a, he kohhran pawh hian tu kohhran mah Tu veng mah hi kan awm dawn lo a ni. Lalpa a ropuina hun apiang hi a nuam thin a, Lalpa a tel lo chuan hun hi a hrehawm mai thin a ni. Ka chin a kan rawn sawi hmasak tak ang khan Kalvary tlang pawh lu ru hun nung tlak tawh lo te awmna hmun pawh hun mawi leh nuam tlang mawi berah a lo chhuah tak ang khan Lal Isua avangin a ni. Lal Isua chu kan entawn turin a mahni eng nge nu min rawn hmu chiah a. Chumi chu Lal Isua enkawltu turte ringtute kan nih si chuan, Lal Isua awmna hmun piang chu hmun mual chu a nih si chuan, keini ringtu Lal Baba Isua Krista ringtute pawh kan awmna hmun apiangin hmun mual chho thei turin Lalpa ah hriatchianna kawngah te, Lalpa ringtu kawngah te min tawk chhuah thei theuh turin chhuah thawl deuh deuh turin kan hran ho te kan insawn ve tur a ni e. Kha ka rawn puan chhuah tur pawh hi chu ni sela, Lalpan kan za atana min sawn sak rawh se. Amen. Pathian hma ka lo thlen tha e. Lalpa chu nu ber min hmangaihtu i vel hi i kaihhruai awmpui na avangin Lalpa chu nu hun tha tak mai te Lalpa i ti zat maiin nangmah kut leh chawngawi te i thu i thu te ngaithla in kan lo kal khawm a, kan hnenah Lalpa min awmpui ni tih kan hriat in kan lawm em em mai te nang rawn thu kan hrilh a che. Tichuan Lalpa i thu ka rawn huan chhuah tak te ka rawn chhiar chhuah te Ka pha ang tawka ka rawn sawi fiah ve te, Lalpa ka ngaih takin a ngai thil thinlungah hian keimah sawitu ai mahni Lalpa min hrilh fiah sak la, anmahni la rawn sawi dan te hi thiam sak theih duhin leh nangmah lo chu Pathian dang kan nei lo zia te ka ngaih takin a thar min hriat ang thil neih la, kan tana i thihna Kalvari te kan ngaihtuah changin Lalpa nangmah kan ngaih te lo zual se la, nangmah kan ngaih a zual chuan Lalpa kan nun zawng zawng hi nangmah tan kan hlan thei ang a. Tumah inhuat a awm lovin inrem takin Lalpa Isu i kohhran upi kan kal zel thei dawn a ni. Chuvang chuan nangmah hriatchhiatna kawngah hian min pe tangkai zel turin ka ngaihna ka rawn dil bawk e. Zan in kan hun bul min ṭansak tawk tawk kher a, min kaihhruai leh tur chein min hmangaihtu Lalpa Isu i hmingin ka dil che. Amen. Lalpan a sawi che. Hmenga Pathian chhungah rawngtawmna nei nual. Pathian Pa, Chhuani.